Tunlai khawvelina hmangaihna a hmelhriat dan hi a dahlo em em a, mahni tang hmahaina atan chauha inhmangaih te pawh an awm chawk bawk. Tun tum video ah chuan hmangaihna tak tak awm dan tur leh chutianga inhmangaih te nih dan tur dik chu kan thlir ho ve thung dawn a ni. A chanchin kan sawi tur hi a tirah chuan thingtlang khua a awm ve mai a ni a, a hnu deuhah hmasawnna leh changkanna umin khawpui lam pan vein a tum leh beisei ai nasa in hmasawnna bakah a tana ro hlu ber ai pawha hlu zawk a hai chhuah thei pha ta a. Hun rei tak ata hna chi hrang hrang a zawn hnu chuan insakna company lian takah hna a hmu ve ta hlauh a. Chumi hnu chuan a nun pawh a pangai chho ta viau a. Hun rei lo teah a hmeichhe duh tak nei thei zuiin atan chuan he khawvela hmeltha ber leh duhawm ber a ni ringawt mai. A mit te chu a mawiin a hmel leh a sam sei hnap te chuan a thinlai a fan zo hi a ni ber a. A pawn lam lan dan mai a lo ni lo lehnghal a. A felin a zaidam bawk a. A bula awm pawh a nuam em em a, chu chuan he pa rilru pawh hi hnehin hei vanga nupui a neih pawh hnial lo a ni reng a. Innei tura sawmin ani pawh chuan a lo pawm ve mai bawk a, inneihna chu an buatsaih ta a ni. Amah erawh chu mite chuan an inneihna chu mak an tiin an pawm thei lo. Engvanga hetianga nula duhawm takin tlangval ri thei thin tak leh harsa ve thin tak chu a neih theih tiin an hrethiam thei lo. Mahse mitena an sawina chu engah mah ngai lem lovin an nupa chu an hlim hle thung a. Chutih rual chuan an inkara an inhmangaihna chu a tak tak a ni nge ni lo finfihin a awm dawn tih reng an la hre lo. In sakna hmuna a hna te chu rei lo te hnuah a zo ta mai a. An khua thingtlang lama a haw a tul ta si. Vawi khat mah la kal ngai lo ni mahse a nupui chuan hreh miah lovin zui ve maiin nun bul tan thar turin an khuaah chuan an let dun ta a. An khua an han thlen chuan an nupa chuan huan lamah hna an thawh a tul chho tan ta a, rim takin an thawk dun mawlh mawlh a. Mahse chutia a nupui hmeichhe awm nemin hna rum tak tak a thawk fo chu a pasal chuan phal tawh lovin in lama a tul tul lo thawk zawk mai turin a hrilh a. Chuta tang chuan amah chauhin huan lam hna chu a thawk zui ta zel a ni. Taima taka hna thawk zelin zing varṭianah a chhuak a, tlai thim hnuah inah haw lehin A nupuiina a mamawh a lo leina tur pawisa tlem a zawng pawh a hnutchhiah ve bawk thin. Tuk khat chu a pasal hnathawk tura insiam mek chu a nupui chuan sam khuih lei a duh thu sawiin pawisa a dil a. Chutia a nupuiin sum hman tur a dil ta chu a lunghnur hle mai. Ama sana siamna tur pawha pawisa a neih bik loh thu te hrilhin a hna lamah chuan a kalsan leh ta a. Mahse tlai lam a lo nih chuan a hna a zawh hma avangin a bang hma a, a sana chu sana siamtu hnenah siamtir a rilruk a. Mahse chutia siamtir tura a kalkawngah chuan a nupui thil ngen kha a rilru a lo lut ta zawk mai. Hmangaihna dik takah chuan mahni tan ai mah a midangte tana malsawmna nih hi a huap tel fo mai. Chu pa pawh chuan an nu thil duh chu hre ranin surprise tum rilru zawkin a hlim nana a thil ruahman a ni reng a. Mahse a hriat loh ve thung chu an nu hian a tan surprise a lo siam ve ang tih hi a ni. A sana siam tir tur chu thulin a aiah a nupui mamawh em em samkhuih chu a leisak ta zawk a. Chu mai bakah darthlalang pawh leisak nghalin a lo lawm avanga a mittui tla tur hmel te chu hmuh hlan a nghakhlel tawh hle mai. Mahse a rin loh lutukin thil a thleng dawn tih reng hre lovin amah zawk chu mittui tla tur zawk a nih reng a ring phak lo. Hmanhmawh taka an in a thlen hnu chuan surprise danglam takin a lo hmuak reng hi a lo ni a. A nupui chuan a sam a lo tan tir daih mai a. Chu a sam chu hralhin an pa tan sana a lo lei sak reng mai a. A nupui thil tih a hmuh chuan a mak ti lutuk leh lawm bawk si chu a mittui a tla ta hial a. Chumi hnuah a nupui tana a thil lei chu rawn phawrh vein a nupui pawh lawm avangin a tap ve ta zawih zawih a. An inhmangaihna avang chuan an lawm hle a. Hmangaihna dik tak chu mahni inngaihtuah lova midangte tana inpek ralna ngei hi hmangaihna ropui tak a ni. Hetiang deuh tho hian inngaizawng an vawikhat inhmuhna a inhmangaih tate chanchin inthlir zui leh nghal dawn teh ang. Inhmangaih viau mah se hma lam pana ke pen an tum lai chuan thil tam tak an tawng a, kum 50 zet a liam hnuah thil mak tak a thleng ta tlat mai. Karen leh Mani leh Dennis Weiner te chu high school hmun khatah an kal dun thin a. Mahse, an thil tui zawng leh an mizia chu a inang lo hle mai. Dennis-a chu an school-a infiam mi milar tak ni mah se, Karen-i erawh mi zakzum tak a ni a. Mite hriat lem lova lo awm leh mahnia phenglawng tum mai mai te chu a tui zawng tak a ni ve thung a. Hetiang khawpa mize inang lo leh tuina zawng inang lo mi ni mah se, kum 1960 chho velah chuan an school corridor-a an inhmuh hmasak ber tumin an inhmel duh nghal hle a. An awm dun theihna tur a nih dawn chuan eng pawh tih an huam hial awm e. Inngaizawng tam tak te angin inhmel duhna in an tan phawt a. An inkawm zel hnu chuan rei lo teah an inkarah hmangaihna nasa tak a lo piang chhuak ta nghal a ni. Denise-a infiam mi leh thil dang danga lar tak pawh chuan eng dang mah a dah hmasa thei tawh lo. A infiamna leh thil dangte lakah chuan Karini chu a sang filawr a ni ta ber a. Kum hnih lai an inngaihzawn hnu chuan Karini pawh kum 15 rawn niin Denise-a chu kum 17 a ni chho ve mek a. High school graduate tura inbuatsaih mekin hetih hun lai hian an hma lam hun tur chu an thlir lawk ve nasa hle thin. Mahse, an hmaa thil lo awm tur chu an duh aiin a lo thleng rang lawi si. Chutia an la inngaihzawn lai chuan Karini rai thu an hre ta tlat mai a. Fa nei turin ruahman lawkna engmah an la nei bawk si lo. Chu mai bakah anmahni mai ni lovin Karini pa ngaihdan a ni lo zual a. Inngaizawngte chuan an hmalam hun atan thil tha leh duhawm tak tak ruahman tawh mah se, an ruahman aia rangin thil a thleng chho ta a. Mahse hun chu eng pawh ni se, Dennis-a chuan a hmalam hun atana a ruahmanna chu Karini nena chhungkua a din a. A bula awm tam thlang zawkin innei turin a sawm ta nge nge a. Karini pawh chuan lawm takin a lo pawm mai bawk a. Mahse buaina lian tak an tawk ta tlat mai. Karini nu leh pa te atang chuan inneih an tumna chu pawmpuina reng an dawng thei lo. Chu mai ni lovin, an inkara hmangaihna awm chu engtin emaw takin an tih danglam sak dawn tih reng an hre lo a ni. Karini nu te chuan an fanu chu hmeichhe lam hospital ah an thawn ta hmak a. A naupai chhung zawng chu hmunah chuan awm zuiin naute pawh a nei ta a. Naute thar lah chuan a pa a ang em em leh nghal a. Hei vang hian a nu Karini chuan a pa hming chawiin Dennis tiin a phuah nghe nghe a. Amaherawh chu vanduai thlak takin naute chu Kareni nu leh pate chuan tih luihna in hnuchham inah an dah sak ta daih mai. Kareni pawh a rilru a na hle a, mahse tih theih a nei bawk si lo. Chung thil Dennis-a pawhin a lo hriat ve chuan a thinrim ve hle a, an buaina chu tihkian tumin Kareni chu inneih turin a sawm leh ta. Mahse Kareni chuan duh hle mahse a nu leh pate pawmpuina a nih loh chuan a nei ngam bawk si lo a ni. Tichuan Dennis-a chuan hmasawnna rahbi kai chho zelin Hna a zawng pah reng bawk a, a tawp a tawpah chuan sipaia thawk turin a inpe ta a. Mahse, Karini nena an inkar thu a chhiat phah sawt dawn tih reng a ring phak ngai lo. Kar hla a ngaihzawng neih chu buaithlak chang a tam thei hle a. Lehkha thawn hmang tein han inbe pawp ve bawk thin mahse, a hma ai mahin an inkar chu a khi chat tial tial zawk a. Chu mai bakah Karini pa chuan a fanu hminga lehkha lo kal reng reng Dennis a rawn thawn chu a fanu in a hmuh theih loh nan a lo hal ral zel bawk si. Karini pawh chuan chutia Dennis a chanchin a hriat loh tak reng avang chuan a rawn ngaihtuah tawh lo tial tial a, lo inhria in an inkar thu chu tawp ta ah a lo ngai ta hmiah a, ngaihzawng dang an nei ve ve zui ta a ni. Kum eng emaw zat a liam hnu chuan khawvel hmasawnna leh changkanna ina a ken tel internet te pawh hman theih a lo ni chho ta a, he hmasawnna hian thil mak tak a rawn thlen dawn tih reng an ring phak lo. Kum 2014 a lo nih meuh chuan Dennis-a chuan social media-ah AC a siam a, an inthenna chu kum tam tak liam tawh mah se a hmangaih hmasa kha theihnghilh har a la ti ngang aniang. A rilru a cham reng thin a. Tichuan social media atang chuan Karini chu zawng lehin a thil hmuh chu mak a ti hle a. A ngaihzawng ni thin Karini ngei chu hmu nawlhin a va be pawp ta nghal a. Chutia an inbiak zel takah chuan Dennis-a chuan Karini chu kawppui nei lo a ni tih a hre zui leh ta zel a. Mahse a kawppui neih lo dan erawh pasal chu a lo nei tawhin a lo boral san tawh hi a lo ni a. Ani Dennis-a pawh a nupui Thenlaini nen an pahnih chuan kawppui an nei lo lai tak a ni leh nghal a. Hei vang hian Dennis-a chuan a rilru a awm reng thin Karini chu nei tum lehin a vawi thumna atana sawm lehin Karini pawhin lo pawm nghal vatin an innei ta nge nge a. Hetia an inneih hnu hian an fa hnuchham ina Karini nu leh pa tena an dah kha zawn chhuah tumin an han bei ta a. Chutia zawng reng ta chu harsa lutuk lova hmu thei nghalin chhungkaw pangngai tak dinin heta tang hian hmangaihna ina a mamawh em em dawh theihna pawimawh zia an lan chhuah tir chiang hle a ni. A tawp ber atan John Grant-a leh a nupui Lorraine-te chanchin tlem inthlir ho lawk dawn teh ang. An inhmangaihna hian fiahna nasa tak a tawk ti ila kan sawi sawl awm lo ve. John Grant-a hian kum 2017 March ni 17 khan vanduai thlak takin accident a tawk palh hlauh mai a. Hei vang hian a thluak lamah harsatna nei phahin he a natna hi Diffusal Axon Injury tiin mithiamte chuan an sawi a. Chu natna chuan nikhaw hre lovin a awmtir zui ta reng mai a. Doctor te chuan hetiang natna neite hi za a sawmkua te chu an harh chhuak thei lo nia sawiin a bak za a sawmte erawh an harh chhuak ve leh thung tiin an sawi a. Mahse hetiang khawpa hun chhe ah pawh hian Laura-i chuan a pasal chu a kalsan ngai lo. A pasal rawn harh chhuah leh ni tur chu a nghak fan fan thin a ni. Hun eng emaw chen a liam hnuah vanneih thlak takin John-a chu a rawn harh chhuak ve leh ta hlauh mai a. An lawmzia thu chu tuin nge sawi fiah thei ang? Mahse chu thil chu lawmawm viau mahse vanduaina tangin a rawn tlak buak leh ta. John a rawn harh chhuak chu a tawng thei lo tlat mai. Mahse heti chung pawh hian Laura-i chuan a kalsan ngai reng reng lo. A hun leh tha chu a pasal tan a pe ral hnehin an in enkawlna zawng zawng a tawiawm zel bawk a. John-a pawh chuan zawi zawia hma rawn sawn chho zelin tawng te pawh a thei zui ve leh ta mai a. Mahse John-a te chuan hmachhawp lian tak an nei. Inzeina hau tak tak a hmachhawn a ngai a. Laura-i remtihna chauh nghah ni tawhin Laura-i pawhin a remti a, an zai ta nge nge a. Amaherawh chu a accident avanga a ke lamah harsatna neiin a kal thei tawh dawn rih lo. Mahse Laura-i hian a pasal a hmangaihna chu a tihtlem phah chuang lo. Mi tam tak te tana chona thar petu an lo nih phah ta a ni.